tun tum chu kan phone pakhata Facebook pahni ani lo le Messenger pahni WhatsApp pahni tiang mandan kan soi ho dona hreto pokan omme thel hrelo ta na tangkai takin in lo tangkai pui takin ti in gron soi don ni ama saberin kan phone setting a kan lutang keicho no eta yan ka luta phone setting in lukhan eta search na icon te omang et lai te akhan icon akhan en lutanga enting e dual messenger enting DUAL dual ti chuan aron lang hala anwaya hin aron lang hal mayang aron lang khain metang ka meta chuan anwai in kal thanga noi lama hian dual messenger ti lo lang liang kami kha voi khatin met lenga henga lo lang ho hi Messenger, Telegram, Kakao Talk, Facebook, WhatsApp. Hengau hi phone pakata pahni app man thai hawani ron lang hau hi mo. Hengau hi man thaya. Chuwan chuan kei chu Messenger, Facebook Messenger chau hi ka mang lo tun ria chuan ka mang dua chuwang chuan emi chau hi ka than le lama hen ka tol phayang ten ka tol phaya ka tol chia kan hnuaya hian install ti lo lang install ti ka met leang install ti kan ka meta chuan kan back chinang claim chu ha ve ngai eta yang tunma kalau mantin Messenger kania chuan pakhat ka install tharmi pakhat chu eta hnuaya hian pakhatom ni pahni ka nei to ni chuan kami mangkan Facebook pahnin login thai tina ni chu phone pakata Messenger pahni mandan ani a tihan lo langa log a hran pa idu mi Facebook ka i log in angai ani ka Messenger pakata chuan ka log in sa tihan kan enanga ka log in sa na chu yang ka log in sa na ni ya ni china mi kha chu kan en lenga ai a hran pa log in angai ti na ni chu ta na hran pa log in angai ke khati zong kan ni pro se